Sibai ule voin hi October ni som ni pasari sang ni som ni panga ni a aizol chualam tlang room vel chu chumin a bawh le chuai mai ni hei chite ruam te tuirial ruam te le a chhak lam tuirin ni ruam zong zong te pawh chumin a bawh chuk mai ni hei tuna kan hmuang hian tuipui ang mai in tlang ruam vel chu a bawh chuk mai ni hei sea of cloud tia a mawi dang lam em em ani Mizoramah chuan sea of cloud hi thla la kan hmu thin a thla la lo in tan tir thlasik tak tak a rawn thlen hma hian tiang hi a awm chuk thin ani hmuh nawm em em ani tiang chhum awm te hi an hlo awm lo a chung a chhum te a boruak te hi thianghlim em ani tiang tui hu tlem tlem a la pai avangin thlai tan pawh a ṭhal hle ani Mizoram a thlasik December le January vel a rawn thlen hunah pawh he tiang hi kan lam hu cho le dawn a mahse chung hun a awm chuan chu tiang ṭial chhum rawn awm tur chuanin khawvawt a keng tel tawh dawn a tin a ro tawh dawn bawk ani tuna kan hmuh hi chu a la hnawng a tiang hi thlai tan an hlu em em ani
bar thla tir lam September thla vela Tiau chhum katlem hi kan rawn dah tel ve dawna an lom dan le an lan dan te hi in lo khai khin mai duh takin an mawi em ve ama sen mawi dan hi dang lama inang lo ani ei tuna kan hmuh lai mek a ro hi chu bar thla tir lama Tiau chhum om dan kan tilang vele thung ani bar thla tir lama tlai lam bawh ruak le chhum om dan tlem an rawn belh zeuh ange an hmuh nawm ve mai heng te pawh hi maw kan channel te min lo thlir sak avai kan lawm em ani kan video te min lo like sak ula min lo comment sak ve dawn ni kan lawm e